thir tu le ngai thatu zong zong te garden mizo channel kaltlangin chibai kan hanbuk le vek chewani tung kan video a chuan thupuyetan Kraws Darthlalang ti thupui imang vele thungang o Darthlalang poimo ziale mitin tena kan mamo ani zia chu a hretu te kan ni theu ome zirsang zela namte chuan Darthlalang poimo ziale a hlutna moi takin ti hian aron pho chuaka runtin mawitu oi lai dar moi itello chon sing faleng rel akim thailo kumtluang chena danglam ngai lo thudik tan tu huai sen na thuam fam kim sinin rorel tu dikiloni eti in moi takin aron pho choka ni e Darthlalang chu mitin tena kan mamole chung tin tena kan nei ani a engwangin nge Darthlalang chu kan ngai hluta kan ngai poimo em kan ti chuan Darthlalang chuan thudik min hril thina dot min hril ngai lova kan ni na dik tak min hril thin wangani Darthlalang ma chuan dingin kanin ena kanin ennon fo thin ani hi Darthlalang chuan kan moi lo emo kan lan moi lo emo aphal ngai lova kan moi lo na le kan that lo na lai zong te chu chiang takin min ko mu thin ani chumi ni wang chuan mai bal niu no win pona kan chuak lova naptol pir perin pona kan chuak lova mit ek kai lie luin pona kan chuak lova chu Darthlalang awang chuan moi nai le fel fai takin mi ma kanin lan thei pha thin ani ole ring tu te ta na Darthlalang poimo ber mai chu cross hi ani a Kraws Darthlalang in en ngai lo mahni nun in bi non ngai lo te tan chuan ring tu nun tha anei the ngai lova eng anga din mun poimo chel po ni sela chu ring tu chuan cross ma dinga ama nun ngei ya bi let ngai lo chuan thiang hlim le fel fai tak ni tura ngai kha top nok le nok sak tak alo ni thei thin ani ring tu tam tak te chu tarmi ringot wa nima sela Darthlalang nei tel si lo an ni du khop maya chu tiang mi te chuan mi te that lo na te mi te moi lo na te mi te ming chiat na tur te an moin an hre thei em maya midang te nun an te thiam ema nima sela an ma ni in Darthlalang an kol ve miu lo wangin mahni in da tha in midang te chiat na an chin chi a mahni nun en kanin midang te that lo na lai an soi chak thin ring tu nun le cross hi kal kop lo theilo then san theilo top ani a chumi ni wang chuan kan ni tin nuna Darthlalang kan ngai poimong hian ring tu zong te hian cross hi ngai hlu thar le ila chu Kraws Darthlalang chuan run tin lo moi se kan ni tin nun te hi chu Kraws Darthlalang a chuan ibi non le thinila Kraws Darthlalang in bi chungin rin na kong tha chu izo ila Kraws Darthlalang in bi chungin chung kwa ikai hruaila Kraws Darthlalang in bi chung zelin kan ram le khotlang te hi kai hruaila ti chuan kan ram hilalpan atidam le ngei don ani zoram thar chungchang kan soi thina ni e zoram thar chu lu hlan anga hlel om khop mai nima sela zoram thara po chuan lo tila cross thunen bok lo hi chuan eng ruai kan ni don em ni ti hi zo na lian tak ani a chumi ni wang chuan Kraws Darthlalang pathian thuwa kanin en leta kanin bi let zel lo chuan zoram thar kan ti te po hi vai na war trian zofa te ta na kan nam boral na tura ta na bul in tan atan lek kan chan theyang ti hi ani a chumi ni wang chuan Kraws Darthlalang pathian thuwa hian keima ni nun theu hi in bi non thi nila Darthlalang kan ngai poimu a Darthlalang in kan ni na dik tak min hril thinang hian chu cross chuan kan ni na dik tak min hril thina kan fel lo na le kan bol lo na zong te kan moi lo na zong te chu Krawsah chuan tarlanin om thina chumi ni wang chuan mi Krawsah ain ena Kraws Darthlalang a ain bi thin chuan a fel lo na le a moi lo na tur zong te po kalsanin lali so Krista chu lo vuan tlat to mai thina chu ai hluzok thildang reng chu aom chuang lovani chumi ni wang chuan Kraws Darthlalang in bi in lali so Krista lom zong anun nei thei turin ama nen in nai zelang ti in kanin som ani lalpan mal som vek chero se